hi class 5 6 7 ate point 0 to a square root lak dan hi prime factorization method te oma common division method te oma prime factorization method lovin common division method mangin kan 0 do ni helai karon ta thaki timetable a herein 1 is 1 in shia 2 timetable up 2 1 is 2 2 2s are 4 2 3 tianga khan ama 2 times naka 2 2s are 4 mo 3 timetable up ama 3 le 3 in multiply naka 3 3s are 9 and ya 4 4s are 16 timetable as well khan 1 times atang khan 1 1 te 2 times atang a 2 2 lie a 3 3 lie mo 4 4s are 16 ka ho garon la chuak ta ni chuan helaya in lo notice tu ra ka du chu 5 5s are lie hen 25 hey 5 atopa hian 5 in hunga mo ta hian atopa hian 4 4 is 16 6 in hunga ta hian atopa 9 in hunga 4 in hunga 1 mo 5 6 9 4 1 in atopa ta po hian 5 no hian 6 om vele thawa 9 4 1 in atop thawa ni chu chu om je 6 le 6 ta in anga 9 le 9 in anga 4 le 4 in anga 1 le 1 in anga helo chin chia thade ula thawa me chu chu ti hian kan soya 25 an ron ti top ta min 25 hi root an ron da he mi root sign hi in mu to chon he 25 hi eng in square in nge siam eng timetable in ang chia chiam in multiply in nge siam ti na ne maya om je chu he 25 siam 2 hi chu 5 na siam a 5 square om chu bang chon answer chu 5 in ti top thin don ani ta ne chu tiang che chon in 64 hi root in an ron ti an ron cover chon root over 64 hi eng answer an ti chon hemi eng timetable in ang chia che pani in nge siam ti ka 8 dar in a siam answer kha 8 in ti top top thin ta ne chu wangin helai mi ho chu hriat ta vekta 100 an ron da point root over 100 hi eng square ange om ti chon 10 square ani wa in answer chu 10 in ti hal thei ta ne kha helai langchin ho chu tu manin har set ka ring lawa amaro chu digit ni chin an ron ni digit thum chin an ron ni khan a har ta dokta chu example a 144 te lo lang ta ni 144 mo ta hen in nei to si lo in by heart theng to si lo ni tin 225 ti te lo om ta se he eng square ange om ti khan ta ni eng inang che che pahin multiply ni siam ti kha ti hian common division method hmang zo kin kan tiang chu 144 i chok du ta kan chok china ta hian tian in tiang in ti dan tu chu 144 kha divide pa nga yang kan ti hian in divide ve thlapanga divide ang kha mo divide chu in rianga chuan in divide don hian atop lama tang hian in pair te in dang hei pair hei in pair ang han mi ta pa in kop ti na ni chu hei pair an nei lo mai na om ta mo chuan ta hian engin nge divide ang ti kha kan zong don ta ni helai timetable ba ki pan phal oi ne lo square lo chu chuan 1 khi ani mel ta ni chu wang chuan 1 is 1 tinin kalang hei 1 is 1 ania chuan in minus thapanga 1 a 1 pai chu 0 ni zia ngai lawa chuan divide pa ngai khan hei in la thla 3 na 4 hi 4 chaw la thalawin apa tin in la thanga 4 mo ti khan in la thata ni chuan hei hi divide to thar anei la don hei an divisor thar khan nei la don ta ni chumi divide to thar chu tunge kan ti chuan hemi te pan hi plus tu rani ta ni mo 1 plus 1 chu 2 ani ta hainin da chuan chetein helai la da all le ula in la da all anga chuan eng timetable ange answer kha helai ni handa lenga eng chumia chuan nge hei chho kang ti kha in zong le don ta ni ta chuan a last digit hi vai ula 4 lo oma hei 4 mo last digit a 4 oma last digit a 4 om theina chu hei le hei che hi ni ta hei in hu ve ve nga chu ta hianin 8 hi handa chin taw len ru khan 8 ka da chon ta po 8 da don tina ni ta chon hela I da hian hemi ta pan hi azuk multiply nga he chuak chat tu ni ta ni 8 are chu 64 ania 4 chu he last digit aram thai mela 8 2s are chu 16 ani ta he nen 17 18 19 20 21 22 de ron ni ta an lian tal tu ta ni chu wang chuan a he chu a mil lo tlat a last digit a 4 chu theina om pakat jok he kan mang chinin tianga 8 heta mang lo hian 2 chu kan da sin do ni 2 ve ve in da nga ta hian chuan helai 2 i da chi hian he 2 hian hemi da pan hi azuk multiply do ni hemi hian 2 2s are 4 dika 2 2s are azau ta chi tina ni chu tin chuan 144 answer chu 12 ani tina ni ta ni 12 mo he
12 pan ni in multiply ta se 144 ki asiam tina ni ta han check chin leng leng te ang multiply pa nga in 2 2s are 4 2 1 is 2 more 1 2s are 2 1 1 is 1 more so 1 4 144 12 aum chia tina ni chu khatiang zel khani ta helai mi hen check le chin don ta la 225 hi 225 hi kan tele chin nga hei chuan hei pair leila pair mo hei mai na kalanga chuan 2 hi hei man ri ngot lo tu ni hei 2 hi kan mang teng di chuan 2 in di chuan 2 2 zar zel kham han ngai 2 1 is ti dei kha thiang lo hei in ang lo kham han phal lo 2 1 is 2 2 3 0 6 2 ti kham han lo tu ama timetable 2 2 zar zel kham han ngai 2 2 zar ti khan 4 alian lu tuk ta ni chu wang chuan a thei lo wa 1 tho hi kan mang nge ka ti ta 1 kha 1 1 is 1 mo 2 wa 1 pai chu 1 alo ne nga 25 hi la thata ila mo apan hi na pair hian lak thak zel to tu ni chuan ta in divisor thara lo amanga 1 le 1 kan bel chuan 2 tlem ta in da olanga chuan helai hian engeron omang in ang nge pan le tho tu ni ta 2 2 nge ka mananga 3 3 za nge 4 4 za nge 5 5 or 6 6 ar ti khan hemi last digit atop na to tur hi in checkanga hei 5 omna chan chu hei ba ki om theilo ni 5 5 mo 5 5 omanga 5 5 or 25 ani anga 2 la oma 5 2s are 10 11 12 chumi om je chu 225 hi 15 square oma 15 hi answer tinani chu khati zel khanin square root la turan tani chuan adang pakhat kan tila china 256 lo om ta 256 alo oma hei enga nge omang ti kha kan zong le chin nge ki 2562 tian tile taila hei perang 56 hei 2 2 hi chu 1 1 lo wa chon om thailo helai om le helai om khain an zela ngai 2 im han chon hei po 2 ni ngai sia 2 2 zar ti chon 4 ani don alian tuk dona 1 khan kal nge ngai ta ni 1 1 is 1 tro chuan 2 a 1 pai chu 1 lo omanga divisor thara omanga 1 plus 1 chu heta 2 i da le hei da olanga last 56 ila thata chuan last digit 6 om theina kan melta hei le hei chi hin le ta ni karin dan chuan 4 square hi ni mel jok 4 kan da chin tan 4 4s are 16 tro 6 ilanga 1 kilo oma 4 2s are 8 hin 9 e atel tu tlat mai ani chuan 4 hi da lo zo kang 4 da lo ila last digit 6 mil thei tu dur chu 4 ka mang to 6 simang le chin tai la 6 ve ve da tai la mo 6 6 are chu 36 alo ni nga 6 in la thai la 6 2s are 12 and hen 13 14 15 digle ta chi ta om je chu he root over 256 answer chu 16 ani tinani improve the open 16 le 16 multiply chin ula he chuak chi ang tinani chu kha kha om je ani on chuan pakhat chi ka ti sak le chinang chu 784 kan ti chin root over 784 ka ron tani engi answer ni ta ang ti kha 784 hin copy le nga tian divide tu kha mo hei pair anga hei pair 7 hi enga nge te una ber kan di chon 1 1 is 1 kan di chon atel tu ka 2 2s are 4 kan ti pon ala te in ka 3 kan function 3 3s are 9 e alian ta 3 chu ani chuan atel na ber kha 2 atel tu ber kha 2 2s are 4 mo 7 minus 4 chu engza ne kan ti chuan 4 5 6 7 3 ta hen ne nga hei minus 2 7 a 4 by 3 chuan 84 hi la thata ila ta hianin chuan divisor thara lo mga hei le hei bel tur ka ti kha 2 plus 2 chu ta 4 alo ne nga ta hianin da bel tur om don ta ni ti chuanin he la hianin last digit a hen 4 om ta 4 om thei chu hei le hei hi ni ta ni 8 hi ni ka ring zok ma 8 a hen kan try chin nge 8 ve ve da chin te 8 8 are 264 ania 4 hi ta hen da ila 8 4s are 2 32 lo ni ta ni hei nen chuan 33 34 35 36 37 38 ani ta chi ata chu zo le ta chi a so mi om je chu 784 hi 28 in multiply na siam tina 28 into 28 hi multiply chin ula ki chuak chi ang 784 hi tina ni chu chuan digit thum nei chi kha khala um ta digit li non om ta se digit li kan hei 1 2 3 number hi pathum man laga
digit li nei chi lo en don tai la en dir nan example 2209 te lo ni ta se on 2209 te lo ta se chuan digit li ni to hian boi lo tu nia 2209 kha lo ta ni ti chuan 2209 a hian pair khan heta train in kal lenga pair khat mo chuan hei po hi amai na om to lo pair nei ve to ni hi ti mai to ni pair nei ve to mo chuan 22 hi teuna ber in zong lenga 22 ron teuna ber chu 16 hi ni ta ni 4 4s are 16 ina ron teu bera 55 farin pan ve chuan ta hen 55 farin pan chuan 25 ron liang alian don to 22 ain kha bang khan a teuna ber kha 4 4s are kai manga 4 4s are 16 mo chuan hei pai ngai ta ni 2 in 6 a pai thelo hemi of borota 12 minus 6 to 6 thoron lianga tro hei 1 down to 1 minus 1 0 ni ngai lawa chuan hei kan lak thla khana pairing lak thak le to ni 09 mo chuan time divisor thara manga 4 plus 4 hi angza ni kan ti chuan 8 hei bel zel tur ka ti ka 8 a bel ta hei da rok lenga ta chuan in last digit 9 om theina chan si 7 7s are 49 hei 9 le 3 3s are 9 hei ni ta khoi mo zok zok hi ni mela 7 zok hi kan risk chinanga ta in 7 7 ni da nga 7 7s are 49 mo 9 ta i da nga 7 in hei zuk multiply lenga 7 i dar 56 ani hei nan chuan 57 58 59 60 declare chi ata om zia chu 2209 root answer chu hei 47 hi ni tinani chu 47 mo ka answer tinani lai ta ni 2704 try let's see now 2704 root over 2704 okay answer kan end let's in done chu 2704 chu hey pair le tur 27 hi enga nge te ber kan ti chon 55 for 25 if ani mel 66 at 36 alian to ka 55 for 25 tro chon 7 at 5 hi pai chon 5 6 7 2 lo nia 2 at 2 pai chu 0 zi ngai lo here pair in la thaleila 0 5 0 4 tro chuan time divide to thar kha om lenga chu chu hei lai bel tur 5 plus 5 to 10 tiny da nga hei da all le hretanga chuan helai i da ola khan enge i da hei ain an le ngai last digit of 4 2 hi kan da chin jok don nia liang 2 hi ani amil mel jok kya tro 2 da ila 2 2s are 4 2 0 are 0 2 1 is 2 tikharin answer to 52 tinani le chu kha square root lak dan chu ni tani chuan digit li ani ta digit nga kan soi kai le sinang digit nga ta hen om ta se har to mai the digit ngai chu 17956 eng pani in ang chi in multiply nge siam dia kan zong le don ta ni 17956 pair khatina kala hian pair ania hian nei ta lo ta amai na kal don ta ni 1 is 1 in kal phot taila 1 a 1 pai chu 0 zia ngai lo wa hei la thaila 79 hi mo chuan ta hian divide to thar kha om lenga 1 plus 1 kha 2 a rules khala ngai reng chuan 79 hi helai khan a last digit 9 om na kha zon kher kha thei to a zo na a top na la mi velo ta chuan a last digit 4 kan zon pha na chu a top khar tu ni ngal to wang ne a top khar tu la ni don lo hei he ta na kina lak thak le tu lo om do na chu wang chuan 79 kha last digit 9 kher kha va base tu ra ni to lo wa da chin kha ngai ta 2 i da ta la ta hen 2 da ta la 2 2s are 4 2 2s are 4 te lu tu ka a 3 kan da chin zok iti chuan mo 3 3s are 9 3 2s are 6 69 a te hle mai 4 a kan da chin iti chuan 4 4s are 2 16 alianga 4 2s are 8 9 96 alian tal tu ka 3 kha a te na ber kha lak le mai tu ra ni ta ni 3 ve ve la ta ina ti chuan in 3 3s are 9 3 2s are 6 alianga 9 minus 9 to 0 mo 7 minus 6 to 1 te na chuak ta ni chuan hei hilak thak le tur kha lo lo ma kan la thale 56 kha ta chuan in divide to thar dang om le don ta ni chu ta hian in tu nge ron om ve ang di chuan
นี่นะพวกin multiply 1 1 is 1 in ที่ in multiply เป็นราคา1 plus 1ก็2ตายนินดาตาตัวน่ะส่วนเฮมีรอน69รอนเสียมตัวก็ให้เลยให้ in multiply คันนี้ตา3เลยให้อันรอน in multiply คัน3 3s are 9 3 2s are 6 in รอนตาเฮมีแต่ปน in multiply แต่ตักฮี in plus 23เลย3 plus ตัวนี้จู23 plus 3 23เลย3แบบส่วน23 24 25 26อันนี้ตาจู่ๆตายนินดาเฮมีเลยคิมีเจ้าคี plus ตัวอ๋อที่จวนตบขาหน้านี่ตัวบอกว่า6 last digit 6อมเทนะกันหันเมลตาให้เลยให้นี่เมลตา4ที่ try มาสเตลอ๋อ4กระดัง4 4s are 16ตา6อันนี้นะ4 6 are 24ให้นั่น25ให้5กระดังจวน4เวกยัน2s are 4 2s are 8อันนี้ให้นั่น19เราเชื่อ134 he answer ani 134 134 le 134 multiply chin tawla kiki chuak le chiang tinani chu 5 digits g ani chu chuan tuna hianin thei kan en le chinanga 5 2 2 5 ti chin te insang answer kan en don tani ti chuanin 5 5 2 2 5 chu tiyan han tira chin tai na hei pair khatina kalanga hei pair khat hei ma in ti chuanin hei hi ateuna ber chu 5 chaw amai na uma wangin 2 2s are 4 hi teuna ber 3 3s are 9 chu lian na tuka 2 2s are 4 mo 5 are 4 by 1 alo nia nga 5 are 4 hi minus 1 ya 52 hi la thata ila ta hian in a pair zel in lak thla ngai ka ti kha 2 le 2 bel chuan 2 plus 2 to 4 tlai ida all le hretanga ateu na ber chu ahmiam em a number hi 3 into chinang 3 3s are 9 draw 3 4s are 12 atok velanga 4 mang tai la ta hian hei 4 ni zok ta se kan en china idean 4 4s are 16 4 4s are 16 17 1 7 16 ya hei alian don duka 3 hi tok chen hi chuanin hei minus tai la ava boronga 12 mo 12 minus 9 9 10 11 12 3 lo nianga hei 4 lo ni tonga 4 2 by 2 thau lo nianga tro chuan hei lak thak le ngai ta dei me chuan hei hi 43 le 3 kha in multiply hun ber te ka i plus ang 43 plus 3 to 6 46 lo nia ti chuan a last digit hi is on nan kan bang theita 5 chu chance pakhat chen e 5 ve han da khani me 5 ve ta in da ta ila mo 5 5 are 25 5 laila 5 2s are 5 6 are 30 hey na 31 32 mo chuan 3 la omanga 5 4s are 20 21 22 23 23 ta hena omta chu tini chuan 2 3 5 hian sanni 2 3 5 2 3 5 hoi ni multiply ta ula hei chuak don tinani chu adu tan chuan in lo ti sin thayang